Mister Wheelchair Official Channel atangin a ni e. Kan lo hriat danin inkhua Leite-ah nimin May ni 30 2023 khan accident thleng niin kan lo hria a. Khawngaihin thil thlen dan i hriat ang ang min hrilh thei ang em? Awle. He thil accident hun tak hi Chiang chiah bik lo a, ih zan lamah dar sarih leh chanve ah Hnahchil, Hnahchial khua ania accident tawk a te hi. Chu chu Hnahchial atanga Hnahchial ah hian kan khua a mite hian kal a, chu mite haw lam chuan ih khuti laiah Sir kawngkamah an hmu a, accident zinga pakhat zawk rawn vak chhuak a chu maw? Chumi chu an hmuh ang khan min rawn phone a, hei accident an awm a, company mi leh sa, company kan tih chu ABCI company maw? Company mi leh sa ni mai thei hei accident an awm a, amah hi rawn vak chhuak a hi kan biak hian chiang tak chuan a biak leh thei si lo uaime khan lo buaipui mai teh u a min rawn tia, chutah chuan chu chu accident a awm tih kan hriat tan tirhna chu ni ta dar sarih leh chanve ah khan tichuan Kan hruaitute, kan thawhpuite, OB group ah WhatsApp group lamah te leh phone call ang chi ten kan han inhrilh kuar ve a. Tiang khan tunlaiah chuan thil thu chiang fek fawk hre lova khawtlang intihbuai ringawt ang chi te hi thil buaithlak ve tak mai leh thil tih chi loh deuh mai hi a ni a. Chumi ni vang chuan thu chiang zawk hre turin kan Vice President Puma Khuma kha i kal phawt mai ang hmiang ka ti a, tichuan ani chuan a motor kha min rawn sawm thla a, tichuan Executive Member ami Pu Chhana hi kan sawm thla bawk a, ani lo inpeih a, chutichuan kan pathum chuan kan Vice President te motor chuan kan tlan thla a maw? Tichuan chu thuchiang zawk lo nghak ta ula tichuan information kan pe dawn nia kan ti a, khawbul te mah ni se Khawhmawr han tih hian fal deuh hlekin in hnih hi awm a, an accident na bul eh ah chuan in chu awm tho a, an accident na bul a ti la eh aw kawi kawi thlang ve leh daih kawi kawng kual zau ve tak mai hi kawi hnih la awm eh chu chu hei accident na atanga in hnai ber kha a ni ta, chumi accident na atanga in hnai ber in awmna pawh chu khua atang hian kilometer khat chuang fe kha a ni maw? Eh. Chutiang bawr vel chu ni a, tiang chuan kan zu kal ta a, chumi kan kal chuan eh a hmunah khan chumi accident tuna boral ta eh tlangval Zonuna chhungte niin ka hria a, chumi te chuan an fate khatiang a rawn lawk lo chu an ngaihven khan an rawn tlan phei a hnahtial atang khan maw tunah accident hi kan hmu tak ang khan hnahtial veng lai a ni ta tichuan khatiang khan a hmuna kan thlen chuan an chhungte chu an lo awm tawh a a chhung kan hriat ve na chhan pawh chu a chhungten an lo chet tlat a khuti laia kawng sir an lo awm avang khan hnahtial atanga kan khua te rawn haw pawh khan khati laiah khan eng emaw thleng a ni tih kha an hre chauh a nih chu hnahtial veng lai lam pawh kha khatih hunah khan Report an pe em ka hre lo a, an hre kher lo maithei. Khatiang vel kha a ni. Tichuan a hmunah kan thlen khan Venglai Venglai Hnahtial kan khaw thlen awm mai a mi te an ni tih te kha kan han hria a, tiang khan information mic te kan ang tir a. Chutichuan tunah hian BCM Leite Kohhran Baptist Church of Mizoram maw hian Camping an nei mek a, chumi camp an neihna bul mai chu kan information mic a nih vang hian thu thinthawng deuh han au nghal lung lung a kha thu chiang hre lo a, han au nghal a te kha kan hria vang khan thu chiang hre tur khan kan hruaitu te thenkhat nen khan kan kal hmasa a ni tih te kha kan sawi nawn leh a nih chu. Chuan kan chu tlan thla nghal a, tiang khan a hmun kan thlen chuan a pakhat a driver zawk Zonuna zawk hian la hmuh loh thu an lo sawi a. Tichuan rawn vak chhuak zawka chu bazar Hnahthial bazar veng a ni a, thiang an ti a. Chutih pawh kha tlangval tleirawl te niin ka hria a, a hmel en pawh khan maw amaherawh chu taksa te nat ve tem neuh neuh te a neih ve vang khan damdawiin lamah khan an phur phei ta nghal a, khatiang khan a biak tlak lutuk lo va. Vel mo ama kha lau thong ve a panic ve an chu tiang vel awang te khan tiang vel chu ani dar sari le tan ve ah khan hna tila tanga ron ho kan khua ami te khan information min ron pe a chu tiang khan kan zu thlenga a khotlang ami pui women member te information mai ka tangin kan awa kan in puna tiang chuan e ke ni branch po kan sukha ti chuan na tian lama tang pon veng lai te bazar te le VC te mo so ke laia VC te po khan mun tel kha ania kha tiang khan a kan ni kan nuai nuaya join in operation chu kan nei ni de deuh ber mai chu a lai chon kan thok ani deuh ber mai to chu a ani chuanin a van duaina tok ta ming kum sat le aveng ming a kha chiang deuh hlekin min hril thei ngem a kum sat in ka lo semi lo wa zone pa nga nia ling ka sia chuan payroll te ni ama hi mo ula ting lowang tiang bor vel chu nia na tial veng lai branch YMA member ni lai ni ani chua la no pang sia kong ai thak le mai ani chuanin tuna an chet sual na mun taka hi chiang deuh hlekin min hril thei angem a minga kha an chet sual na hmun a hi choita kang chuan leite khua le hna thial hi kilometer som pathum vel ani a chuan leite khua keini kan khua hi hna thial district a awm chu kan ni a chuan ta kang khan kan khua hi chu hna thial lama tanga hna thial le kan veng in kar ni chuan accident na lai chu mo ti chuan kini chuan tui va mit kan ti mai zela tui va mit khang deuh kania pumpel kan pumpel chua le tui va mit in kar ti in soilang ten vilai khomi te tung kan sema nga maro chu mi dang atan a chun shet thar deuh mai theia chuta chuan ania ti chuan chulai vela chuan in hi sal deuh hlekin in ta hi omomo chu chu kilometer khat borvel kilometer khat ain thui deuh mai thei ti khania ti chuan chu tanga in atanga koi ni na kongzol in chan lai ta kani lama mo ni vung vek hi nia ri lai khan alum thui ve ranga meter za chuang ngem o ka ti mo ani chu ani chuanin an che sual na motor kha eng motor nge ti chuanin mi eng zat nge chuang an mani pahnih chauh kha nge midang chuang ve an Bolero campers tia an mani pahnih chun chu ti chuan kan hriat angin hriat dan angin pakhat zawk kha thiang a kha a vawr chhuak ani awm a tiang khan ama a kha zonuna kha a hmun kha a hmun thleng khan motor khan motor chungah khan ka ti amarawh chu a hmun kala zu hmuh te sawi danin motor atanga chak lam deuhah maw motor zu hma deuh hian leivungin a lo chhilh deuh tawh an tiam a hmun motor awmna hmun tak chu a su thleng lo deuh ni awm tak ani ani chu ani chuanin a ruanga te kha lak chu te kha a har sa viau em nia chu mi chin kan sawi tak ang khan ke a leivung vek ania lei motor ABCI company na kong an laih chuan khawti lai bor vel phei chu leivung an paihna hmun deuh hi nia maw leivung vek ani vang te khan a ruang zawt vel pawh ka hau tak ve riau a chan chu a thlanga awm an awm tawh khan a chak atanga fimkhur deuh chuk loh chuan lung rah luma inti pal te khan la awm deuh mai nia zan a thi pui si a tiang bawr vel kha nia a ruang pawh chu kan hmuh atang chuan kan in la chhuak kan in lak chhuah chung kha a rei ve reuh riau karin ain maw hau tak ve reuh khawp mai leivung te ni wang khan takin kan pota kan in pot chawa tiang vel chu ni e ani chu a zia lo hle mai ani chuanin a engwanga han che sual nge an ni a hriat them ka van mai lo em ka ti lampang kha chu maw nei chu van duai na ni eng a eng pawh hian enge niang kan hun ton hi kan hma hun hi kan hre lo khawp mai a chu wang chuan Engvanga tianga accident nge nih chungchang ang chi pawh kha ka hrethiam chiah loh a kei chuan a. Aw, a tawp lam kan hnaih dawn tawng a tawp nan inkhua accident thleng chungchanga han sawi belh duh ang chi te emaw mipui te hnena chah duh ang chi te i neih chuan khawngaih min sawi sak la ti chuan kan duh tawk dawn nia. Ni e han taka chu ni e i pu rum lena khan zing lamah khan min rawn phone tawh a chutah chuan ka lo sawi tawh a hnahchial hi hei keini khaw pawn ho ti ila hnahchial khaw bul lawkah hian khaw engemaw zat hi kan awm a keini lamah hian tuipui di tih te rotlang east tih te tiang kha kan awm a chutiang ho chu hnahchialah hian kan damdawi inah hian kan va in entir thin a chhiat te pawh hi kan tawk fo mai a chung velah chuan hnahchial ah khawchhunga branch hrang hrang te hian min tuam hlawm nasa em em mai maw chung te chuan kan lawm em em mai a khawpawn aiawh pawhin lawmthu kan sawi ni ta sela keini kan tih tur tam tak branch yma kan tih tur tam tak tih ngai lo hian sawi tak ang khan kuang te leh a hmuna tanga motor a rawn inphurh thlen rawng rawn inphurh thlen tih ang vel te tam mai sawisel lo ni tih ang velah chuan min rawn tih sak thin a maw chung velah chuan lawm khawp mai a chung velah chuan Hnahthial branch hrang hrang hruaitu te leh branch hrang hrang yma te yma branch hrang hrang te kha hnenah khan lawmthu kan han sawi nawn leh a ni chutin chu bakah chuan Note chu VC ten thingpui lumna tur kha min pa min pe a, kan lawm khawp mai nizanah pawh khan chu kan sawi lang leh lawk ka nih chu. Hei tak ang khan thil sawi tur hi tam em em mai a, amaherawhchu sawi ang khan tawngkam thiam loh nen kan sawi duh deuh ngei nuai mai thei a ni. Vanduaina tawk ta Zonuna khawngaihthlak hle mai a. Thlamuang takin chawl sela, tichuanin a kalsan tak a chhungkaw leh u leh naute pawh Pathianin thlamuanin awmpui sela. Tichuanin Pu Anthony hei i hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai min lo siam sak a, i chungah ka lawm lutuk aw. E, kei pawh ka lawm a, mara chu sawi tawh nu bawk in duh ang leh in beisei ang pawh kha ka ti hlei thei ka sawi thiam lo mai te kei hi tiang kawngah hian tawngkam thiam lo tak mai kha ka ni. Chuvang chuan ngaithlatute pawh fiah tawk lo leh ngaihthlak nuam lo deuh te pawh kha a lo awm a nih pawn mi hriatthiamna te kha kan ngen a nih chu. Aw e, ngaihsawi fiah tha tawk viau alawm le. A lawmawm lutuk e aw Pu Anthony. Aw, ale. Awle.